chin hriat lo a bo dan mak dang lam zual som te pakhat na Oliver Larch Oliver Thomas ti in an soibok bo hun lai hi thlasik vur tlak na sat lai ania ni khat chu an in bula tui chun chu ami tui choi turin bucket khain a chuaka in chunga lo lut le talawa chin hriat loin a bo pil tamak mai ani an han zon ngial pon vur jing a ke niak chu tui chun chu thlen mak kong chan ve vela a top rengota abula a bucket khai lai chu a let renga a bak chu thui zui ngai na om lovin a top rengot mai ani ma se thil pakhat hriat an neya chu chan pui ngai auri zoi tak le fi alo takania ma se chu o chu chung lama tanga lo ri chuak ania van lama atham ral riai ni nan hria ani he thil thenna hmun hi soidan sang pahni awma pakhat chu Indiana USA 19th century lai thleng angin an soya soidan danga chuan Wales ram mar lama thleng nia soi ani thunga adik zok nian pom to zok chu Oliver Thomas Raidar Ratnorsail Wales sa cheng thin kum sang hat zakwa pakwa chin hriat lo bo ta dai kha ani ti hi ani pahni na Flennan Lighthouse and Koltu te kum sang hat zakwa December khan Flennan Lighthouse and Koltu me pathum te chu chin hriat lo le chui zui ngai na om lovin an bo ma mai an man tangkai tak hun har sa le lo om lo thlen huna man tur te chu khoi chet lovin an nu chia vek boxia hetia an pathum an bo ringot mai hi hriat thiam har hle ani ngor taka an zon nu pon beidon da bak eng ma mu chu an nei lawa an baudana ngai dana tlang lon ber chu thlipui le tui phone na satakin tui puya a hnot lu tanga an pil bauta aniang ti hi ania ma se an bo hun lai hian helai bor vela thlipui le tui phone na satak a thlen om hriat an si lawa tin chu tiang laka tanga inven him na tur man ro zong khoi chet lovin a om vek boxi ani pathum na the Bennington Triangle kum sang kha chuko som ni atanga sang kha chuko som nga inkar khan Bennington Vermont muna hian tilmak tak chin hriat lo bo ti velte a thleng tam hle a alang sar deuh lo tar langila December ni khat sang kha chuko som li pakwa khan papakhat Mr. Tedford chu an chena ho turin Bennington panin St. Albans Vermont changbas a chuanga ama hi sipai bang ania sipai pension te omna soldier home Bennington a cheng meka hetia basa a chuan lai hian a chuan puimi som pali te pon ama si ta athu amu hillai an mu vek loma ma se Bennington an thlen chuan Mr. Tedford chu an jing a lo tel ve to lo reng maya tu man a chuklai om an rebok si lo abung ruate po ala om veka asita chun bas tlan dan timetable po alo lein pha dia yani achin hriat lovin abau pil tamak mai ani December ni khat sang kha jakwa somli pakwa po khan zirlai kumsang pariat mi Paula Weldon chu morning walk nein long trail kong zo in Glastonbury mountain lampanin akala anung fit zavel la chun nupa lavalai takia nong kalve boka chu mi tanu pain Weldon an hunun ber chu lungmuna lungpong pakhat phena akal liam lai chu ania chulai hmunan vatlena lungpong an han hel vel chuan Weldon chu mu zui tur om lovin abau tamak mai ani a chanchin hriat zui tur engma a om talo wang ani October thalai hol vel sang ha jakwa somnga khan no pangkum riat mi Paul Jepson po an farma tangin chin hriat lovin abau vele mak boka Paul anu hi run and call tu ni in abau ni po hian anu hian Paul chu vok in bula om tirin vok cho apemol mola reilo ta hnuwa anu in Paul lama wa hoi phei chuan alo om ta reng lo maya abau ta dai mai ani nasataka an zon hnuwa po achin chui zui tur a om ngang silawa wangin beidongin an top san taringot mai ani palina the Venice cripple zeng cha theilo mi bo ti na ni mayang chu Owen Parfit hi stroke na sataka wangin ataksa zenga kumsang kha sari somruk pathum June thakhan Parfita kum somruk mi chu malet inglana afarnu in varanda nilum ai na thuwa ataksa che theilo wangin amut kor ha in
akor chung fual ngen chanin a thungoi renga anin lep chia kong pui ana fama chuan na thok an om boka tailam dar sari vela chuan a farnu susanai chuan an then omnu nen pona vachuakin ro puya surdona wang chuan parfita chu in chunga zon lu an tuma ma se parfita chu a thutna chuan alo om tami alo maya akor chung fual an ngen chan chau chu alo oma ama chu chin riat lawina bo ta dai mayani taksa zeng mani che san thei si lo chutia an bo ta mak mai chu hria thian ma har hle mai kumsang kha chu ko sam thum pathum thleng khan a chan chin hi an la chui zui zela ma se eng ma hriat bel le chui thei awm ta chuang lo ani pangana British diplomat bo kumsang kha zariat pakwa khan British sarkar mi poimo tak Benjamin Bathas chu achin hriat mi lovin abo mak maya Bathas hi atho pui pakhat nen Austrian court a thil poimo tin an kala an holama chuan sakor tolai lira chuangin hotel pakhata cho ein an chol loka anei kham chuan kal le ngal mai tumin an sakor tolai lir lam chuan pana Bathas chuan an sakor ta chu Enfield tumin sakor tolai lir malama chuan awa pheya hetia pheila hi a thian pa hian alo thlir ranga chutia malama wa phei chu mak tak main abo taringot mayani heta abo dan hi a thian pa po hian sei fia ngai na hrebik lo niang bo ruak a tham ral top ni main ka hria ti bak sei ngai na hrelawani taruk na time tunnel kumsang ha jakwa samsari panga khan papakhat Jackson Wright chu anupui nen kara chuangin New Jersey atangin New York lampanin antlana Lincoln Tunnel chu an tlan tlang angaya chu lei veran tlan tlang chia tia chuan an dinga an car win sila tui huvel chuan hrufaya right anupui marthai chuan hun an he lutuk lo nan ti in car hnung lamdar thlang chu alo hrufai ve boka win sila hruk fai nu chuan right a chuan anupui lamawa hoi pheya ma se marthai chu a mutami lova achin hriat leina bo ta dai mayani nu chui thiam tan right a chu ring lelin an han chui ngil pon eng ma thil dik lowan mu box si lova marthai chu a khuang char bo top rongot mayani pasari na Norfolk regiment bo indo pui pakhat na lai khan maktak main he regiment hi an zawa in chin hriat lawin an bo pil mak mayani indo pui pakhat na lai in beina la tak Gallipoli in beina thlen nu kumsam nga lai aliam nuwa New Zealand field pani sipai lui pathum ta chuan Norfolk regiment te bo lai kha an mit ngai an muti an sei chuak ta chawa indo pui pakhat na lai khan Silver Bay Turkey tlang panga mel ma bei tura British sipai Norfolk regiment te tol chhomek chu rala tang heng mi pathum te hian an lo thlir renga heti la hian Silver Bay chu chhum cha takin a khuluk maya Norfolk regiment te chu team 8 lovin chhum jinga chuan an tol lut zela an vaya chhum kara an lu hnu chuan chu chhum cha tak chu van lama kang chho del dela van lama chhum dang chu a han zom ta Norfolk regiment ho chu an hnu tak ngial po chui zui tur om lovin an bo ta dia mayani indo pui top nu khan British sarkar chuan heng sipai te hi Turkey sipai ten an man ani ringin Turkey sarkar chu an mitang te chu chhuat turin atia ma se Turkey sarkar chuan chu tiang mitang an nei lo thu le Norfolk regiment ten an hian an sipai te kha anin bei lo mai po ni lovin anin tong lo hrim nin an soyani pariat na David Lang he chanchin makdang lam tak hi kumsang khazariat somriat September thla a Galatin Tennessee a farm pakhata mi engemaw zat mu lai thlengani langa fa te no pangpani chu pon anin fiama David le anupui emai te po in chunga tanga lo chuakin phul munlama an sakor omna lam an pan meka heti la hian an chung ko thian thatak Judge August Pekachu David te in lampanin tolai lirin alo tlan mek boka David achun alo muin ban vai lo chungin alo loma Judge August lampan chuan atlan pheya chutia atlan phei chu voile khata David langa chu anupui afa te pani le a thian pa mu lai ngei chuan abo ta top maya bo ruaka apen lu top hi a ang ber ome anti amutu te soidan chuan emai chu a tre tuara David abo na lai zona chuan an tlan khoma khuar atla lut anian ringa
ma se eng ma khwar hmuh tur a awm bawk si lo an pa mak tak maya a bo atanga thla enga muzat a ral hnu chuan langa fa te pahnih chuan an pa bo na lai a chuan thil hmuh chhuah an nei a an pa bo na lai zona hnim te chu fit som panga vela zawin a bialin an lo vuai veka an rong polo eng vek ani ti an va hmu ani pakwana Stonehenge sabona Stonehenge si chu hrelo kan om vak lawang England rama hmun lar ber ati thei hi lo me kumsang kha chakwa samsari pakhat August la khan Stonehenge lung kwal khung chung lai taka hian ipis thian za ho chuan puanin kain ri an tuma heti lai hian tun angin Stonehenge hi sarkarin ala hum hal lem lo awangin du duin alat lo po theni hemi zan po hian heng thian za ho po hian meite chemin po chan zuwa an zai boka an hlimin nuam an ti hle a chutian rik lai chuan zan lai per dar ni vela chuan rual thli a lo thok ta phut maya khopuya ridur dura trek atlana sa hle boka heti lai mit nge mutu pahni lo nei tu pakhat le police pakhat te soidan chuan hetia trek atlak chuai lai hian Stonehenge lungte chu an eng pol phut maya a eng lu tu ka wang chuan en rei thei lo hialani heti lai hian heng ipi so lau au tre tuar rian ria a hliam tuar an omani ringin heng mi pahnih te hi man mo takin an tlan vata ma sen wathan chuan tu ma mu tu reng an om lova an puanin sop chevek le an mei chem ruin anan thi vek nu bak eng ma an va mutalawani heng ipis thian za te hi an na chui zui tur om lovin an khuang cher bo tamak mai ani somna khobo mihring pahnih pathum vel bo hi chu makviau thin ma se ngai kan nei ta dewa ma se khopum pui mai bo ta duak ero hi chu ngai nei mai chu har ve ani kumsang kha chakwa somthum November khan ram savuna eizong thin far trapper pakhat jo la bel chu ni danga alo thlo fo thin eskimo khwa lek anji kuni rama chu vatlo le tumin apana he khwa mi cheng te po hi label hian a mel thia thale to a mihring sang ni vel an ni a chu kwa vathen chuan mihring mel reng hmu tur anom ta hau lo maya a khopum pui chuan a ruak fek mai ani label an thu nei tu te hne na a hriat tir hnu chuan thil om dan an han chui chiang ta a an wislet doctor chu fit ni vel a cha in vurin lo khu vek maya an vai hian ril trama thi vek an le ngala an thom hno le ei tur vel te po angain alo la om vek boka khuan chhuah san aniang ti donin an ke hniak le hnu ma eng ma hmu tur om bok si lo makber mai chu an mi thi te an thla tu te an phum na thlan chu alo ruak vek mai boka ruang pakhat ma hnu chi om lovin an bo fai vek mai hi ani hole heti china hindu tok le photila thon thongai nom tak men kan lo kir le thoi don nia in zawain hun man nuam le vek ule